clear tu te chibele vekule ore tuna kan ngai thlak le kan clear ho tur he Bengaluru college student 12 thi chungchang ania mi pakhatin in nei puya soma ma se lo ni lawangin chu pa chu na that mi mai mi thren khat chuan mangai na han nga em rualin thren khatero chuan mangai na hi anmual pho puin an ming chiat pui fo trena thren khatin mangai na hi game ang mai maya han ngai lain thren khat ta ne ro tual thi pha na hial azuk ni theyani he thil thlen nam hun hi Bengaluru khopui ania chu khopuya chuan zir lai tam takin be se na nen lekha hanzira hlim takin an thian tenen collation kalho dial train chu zinga mi pakhat Anjali an ti mai a ming dik tak ero Anjali nilem lo media lamle police lamina midang tena han hriat theilo na turatana a ming an phuat chop sak mai chu atelvea hetiang hian meche har chana tok te ming hi an thu fo train ani ti hreta bokila Anjali chuan adu thu sam ramte ti puitlin tumin college lekha hazira hlim takin a malam hun tur chu hangai tua ma se ha be se lo lutuk tak main anun na chu ti topin naom ta Anjali chuan engwanga anun chan ringot mai nge ani adu than na wang hemni nilove adu than lo wang jo kani ami hriat thanina athil ngen chu no tia halo chan wangin anun na ha chan ringot mai awa poin awarun thlak te lulem kan soitak angin atuar tu a victim hi a minga Anjali kan ti ve mayanga Anjali hi kumsom niaupa hania Bengaluru college student ni in tunai hian BA second year azirmeka source train kataero chuan first year zirlai anga tarlan hani thung a thian te chuan Anjali chu meche bright tak mai le ngil nei tak mai atumero ruem mani thung ni in an soya Anjali chuan software engineer ni atuma ano pante tatranga azirna sumtam takseng tu anu le pate chu athei to pa dom kan ve hatumani chutiang chuan ril ru nei tak le taima takin le kha hazira achung te ta na minhok sak ni atum reng lo thalai then khathi chu kom chak zong trai powa tangkai lo jok kan tam via winarinom zong ta chuan kum khata poisa tlema zong athok chuak theya thalai then khatero hi chuan ni tin mai kan chung te poisa kan eral thrina nei hi nang in bula zong tra kung khat ai khan itangkai jokem kan soita kangin Anjali chu Bengaluru a khosanin anu le patenen an cheng hoa an ina tang chuan college po a thian tenen an kal ho mai train midang te tan chuan college zir lai ve mai ania amero chu mi pakhat tan chuan a engkim haloni ve thlat boxi Anjali chuan du tu anaya chu ama du em tu chu Sandeep Kumar kan ti vele mayanga ani po hi aming police tele media then khatin an thlak danglam sak ani hi tunai hian kumsom ni paniau pa hania amairo chu source then khatai ro chuan kumsom ni pariat anga tarlan na te po a om ve bok Anjali tenen hian in mel riat sa hania anin then om khoveng ti nani berang chu anin po lutuk lem lova amairo chu Anjali chung te po hian Sandeep Kumar chu an hreve thawani Sandeep Kumar tele Anjali te hi anin thenom kan ti tak nain in thenom hnai lutuk chu han ni lem lova Anjali le Sandeep Kumar te hi kum khat don chu an loin mel hriat ve to ain hriat dan hi source mumal tak awm lova then khat chuan Anjali college kalna tangin Sandeep a hian a mel hriat ni in an soibok ti chuan Sandeep chuan Anjali chu a hmu vele chuan a mai ngal bur maya Anjali a hmu lo chuan artui chu mu po a thial som hlei thei to lo ti chuan Sandeep chuan Anjali chu po tumin mala hriawa anin lama te po avaleng fo train Anjali po chuan Sandeep a chuan angai zong ani ti a hria amero chu Sandeep a be se turo mang chuan a om ngai chuang lo Sandeep chuan arim vet lut thrina atopa phei chuan in nei puya asom hial mase Anjali chu meche bright tak mai malam hun ngai tu thlat mi hania tunang kum nau pang te a pasal la nei chuan a future zong atop don ni in ring sia
chu wang chuan Sandeep pasom na po chu no tin na lo nial thin ani Sandeep panhena chuan azir laya a in sor bing du ri ti a hrila in ngai zona lam thil chuan alati buai very low ti te haril bok chuti a me che mangai em ina a hnar tak sia chuan Sandeep paril ru chu adam thei tatlat lo maya Anjali chu a hnai le zual da sau chuti lain Anjali po chu mi mola ni big lova mi muai ro chuan thian pa ngai angin a be ve maya mi mu laya hanti nom na viute adu lo thu hantar lan viute chu moi lo wa hriain atingai lo chuti angani wang chuan Sandeep chuan adu ve ta ni in nangai thina adu na chu tuna chuan nei tu riawa in hriat na a in thlak ta Sandeep chuan an college thleng chuan azuya message athon all lo Anjali thian te chu Sandeep chuan bein lo ti pui tur te chuan angen vel thina chuti khop chuan Sandeep chuan Anjali chu azar boi ani chuti angani wang chuan Anjali le achung te po chuan Sandeep chu in thiar film turin an lo ngen to thina achung te point Sandeep chu an ina chuan ron kal to lo turin anti hial train bok ma se Sandeep mai na chuan chung thil zong chu apal tlang thei are be sei thlata ti chuan Anjali chu nai alatum le ram chutiang hlir mai chuan thlaiong mo za chu Sandeep chuan Anjali chu azar buya Anjali tan po ti ngai na tak awang to hle azir laya chuan in sorbing adu awangin ngai zong nei adu lo ma se Sandeep chuan a chai ut mai boxi chutianga Anjali in a nar reng taka chuan Sandeep chuan ti dan tur aro man zuita ti chuan thil thleng rap thlak zet mai chu kan hreta ni he thil thlen hun hi kar masa mai ni som paruk khania chuni chu October ni som paruk kumsang ni som ni panga hani kan khe soilai hi a tharlam view mai he khe si ala tharlam em awangin thalak te po duangin mu tur atam lova tin chu ba ka kan source te po hi adanglam zung mai ni danga case kan chui thin te ka chu thil thlenna reito te hania chiang taka report ji awm thin tuna mi ero hi chu ala tharlam ema chanchin bu sang ami kan khon kho mai ani ti diglo kan ei poin khongai takin min hret hiam do nia kan soi ta kangin chu thil thlen ni chu October ni som paruk kumsa ni som ni panga tlai lamdar ni le chanve bor velania chumini chuan zingdar ko vela Anjali chuan an in chu chu sanin an college lam apana chutia college lam pana Anjali kalta chu Sandeep chuan arukin bike chuangin aum zuya Sandeep hian ama hi tha atumril rureng po ani mai thei achan po azaketa chuan chemte hapai rusa renga police ten hena chuan athin rim thutin avitta nin asoya ma se chemte alo ken lok sa dana police te chuan ruaman lok sa thlapa thilti ni in an ngai thungani Anjali chu an college atang chuan in lampanin aron kaldon ta a ma se college gate chuan tlai lamdar ni le chan ve vela Sandeep chuan ani chu alo mok tatlat mai chu gate kota chuan an pani chuan ain hauta a anin nialna savio mai ni in mita mutu te chuan an soyani amero chuan thil soi zong ero chu keini chuan kan lo hreve theilo thunga mit ngeya mutu tena an soidan chuan ain hauna savio maya Anjali po chu athin rim em Sandeep panhena chuan ama kal san turin angen troka chutia Anjali in Sandeep ama kal san tura angen awang chuan Sandeep pathin rim chuan achemte chu halaloka Anjali shroka chuan azaita hroi mayani chung thil thleng chu mita mutu an tam em mai le ngal chutia Anjali azai zo nuwa chuan Sandeep chuan arang chulai mun chu atlan bo san zuita zirlai te chu an tre teng tung maya tren khatin Sandeep manan tum lain tren khatin police an lo call ve bok Anjali chu konga chuan atlu ngala thisen po achuak puat mai abul nai bera damdoin lampan pui ngala nia ma se doctor ten damdoin na an lo enkol chuan athi to ani tin an puang zui chuti Anjali college bang aron thi ho tamai chu
achung te chuan an tur thiam lo em a thong tak zeta engtiam ma han lak mai tur nge po an hrelo college student tele zirlai te po chuan angai na han hrelo hlea me chenun tluang tak mai lanau pang le bright box si malam hun eng tak nei Anjali bi farm zirmek chu an thla liam angai ta sia chu thu chuan an college mai ba ka chung lai velami te chu ha thong tak zetani Sandeep kha Anjali a tha nuwa khan atlan bo zui ngala police tele chung lai velami te chuan an zui ngal ma se ro man lok anga thilti ani wange tuma chuan an man thei ta chung lova police te chuan arang theyang berin chung lai vela dor le kongpuya CCTV te chu an check ngal zung zunga chu atang chuan Sandeep bike number po chu an hre thei ta chot nu lam dar ni le chan vea in thana chu thleng ania chuti rualin tlai lama lo ni chuan police te chuan Sandeep chu alaina te in Bengaluru khopui pona chuan an chui lu ta ti chuan uluk taka chui zelin zanlai pel main Sandeep chu police te chuan an man thei ta heti lai hian Sandeep chuan Tamil Nadu lama tlan chia talo tum ve boka amai ro chu police te kotatang chuan atlan chuk thei tangang lo ani Sandeep pa ka athlen na in nei tu pa chu police te chuan an man zui ta ti chuan Sandeep chu an dop zui ta ni Sandeep chuan a in puan na chuan Anjali chu apmai tak zet ti soya ma se Anjali in alo narawang chuan atur thim thlot lova a in thunun zo talova chutiang chuan a cheta mai ni in police ten hena chuan a soya ni police ten hena chuan Anjali chuan mi mu lain a an khum chiam chiama chu chuan a thin ti thok thutin a in sum zo talo ni in a soya ma se investigator te chu a min lo kher mai an rin dan chuan he thil hi tumlok sa renga tual thana ni in an ringtlat achan po ani hian chemte ha pai loka geta khan alo nga ka mi mulain Anjali chu abei phutsia chuwang chuan tumlok sa renga thilti ni in police te chuan an hretlatani chu tual thina chuan Bengaluru khopui chu a fan chuk ne view maya zirlai mai ba ka women rights group te chuan Anjali thina andem tu chu an tlang au pui chu chua bati te chi in tual that tu chu ana theyang bera shem man ngia ta hu an puanga chu mai ba ka internet lama chuan hashtag pakhat justice for Anjali ti chu a trending view mai bok mi puite po an thina ur ema me chiatena an du lo awang ringota na an chan chu an ngai thiam lova chutianga mi pain an somna an du lo wa ringota nuna an chan zel don ani chuan me chetan chu na himdon lo hle an hriat tu te han tlang au pui chutianga zirlai tele women rights group tena nor an huai hot mai baka chuan politician te po chuan rore na dik arang theyang bera ken ko ani tur thu zirlai tele women rights group ka mi puite chu han tiama wantlang muna mechia ven himna apoimo zia chu antlang au puizuya mechia te ama aina sa a ven himna pek anni tur thu po politician te chuan an soina sahle Anjali a thawangin Sandeep chu BNS section 302 tual tha chung changa man nania police te chuan courta evidence thatak mai CCTV evidence te mita mutu te statement ba ka ama in puana te chu an thelut taboka he tual thana hi ala reilo vio na in trial hi arang theyang bera nei antuma prosecutor te chuan tual thatu chu death penalty emo life imprisonment manga shem ngei an beiseya a omzia chu khai lumemo dam chunga zelata tura ti an beiseya ni engpo ni sela kotin engtin nge are lang tiro chu kan hre thei ri lova nakina he ai chiang zok report te po alaomin arin oma chumai baka kotina a hrem dan te po kan hrevatin arin ombok midang mangai luata wanga han tha top mai chu mai na dik tak ani don emni ole tun trumatan chun khati zong kha nile phot mai sela atop thleng lo ngai thla zo wa in kaloma lodam la lo hrisela case dang nen in hule thui kan tum do nia